Man lai hian lian do vale tuai sia la te hi an oma u naw an ni a lian do va hi au pazoka an nu hovin an nei thaya an re thei em a lian do vanu chuan pasal anei san dai maya ka u min ente pathiam idm tuai sial lo chuk vat ro itlange itla hlum meang lian do vate u naw chu an lungai em maya anu kaldonin lian do va chuan kanu kan lo mai ro ikalin ke ni entin nge kan lo omang vitamin kan thime nga sin engma thok thei po kan la ni si lova in omin in omanga in chan in lo thanganga nang ni pani wanga pasal nei lo ka du hlei nem ti chuan a kal san ta a lian do vate u naw chu an chap tamaya ka u kanu te chu I ve meang kan soi ho thei ma na lian do vanu te po chuan lui an lo kan fel to a tuai sia la chuan anu chu a han aw tawaka kanu lian do vate u naw an ni chu min lo zui ani mo kanu lo kiu le mai ro lian do inaw ka tu ya khan nam thala nang ma chau khan lo kal mai ro kanu kanaw tan lo chong ka du lo kanu naw hian nu nei lo in kan lo kho sa sok mai nge lian do iti dan le inom omin lo om mai te u ka u I ho le meang kan u naw chau point kan dam chuak ve thei em ang ti chuan in lama an ho le ta a tuai sia la chu in lama chuan a chap tamaya cha in engma sot si lova to pa chuan lian do va chuan a ru ati khova tuai sial tup trap to su lungai ma te che giang kho ala bung bu thei alom chung pathian in bok khopin min an rangania ei tur zona tul mi na in lo na kan zon lo le bara lai tur ani ti chuan a changin basha an laya a changin mi ina anil hlo thina lian do wa chuan ama ei khop chu khoya po a hlo thei zela ma se toy sia la chu kep zela ngai sia chu anin hlo na ten an oi si lova anaw chu a boy pui em maya toy sia la chu engma ti tham ala ni lova lian do wa chau chu alai tu ani maya re thei tak chokopuar ei tur nei lovin an om china tuai sial ti khan in hoya ngoi rein a ong zo na lo om la bal karon thak thina wa chu I lo e ve zel don nia anaw chu lian do wa chuan a khongai em a ei tur a hmu piang a pe ve zela voi khat chu chutia bal anin rol ruk thin chu toy sia la alo ngam pata dewa a bok sia toy sia la chuan ka u a lian kha han khak ro tunge chu in hnuai a tunge oma lian do inaw ni mo bali he kan ti chen hi inaw lo rol ruk thin wang ani hi nang ni shok phir kan chom pe ozong lo che u chuak man mo ro u an chuak ta a lian do wa chuan shoklo na dang azong zela ni khat chu ei tur an nei hau to lova in hlo na turem chang an bok si lova an vak maya an vana lama chuan mim phang khat thi lian do wa chuan a thar hlau maya alom em a an u naw chuan anin phel ta a voi khat chu lian do wa chu mi bu vengin a in hlo a abu ven pa chuan sai hlum a hruala
asai hluma chuan bu chu a hrual hnan zela ti chuan bu hum ne na hrual sai hlum tam tak a nei ta a lova alo huna fe ko nga chuan lian dova chuan pipu a sui ta a mi fe kal tur le hong tur lamte an chola pipu a chuan an wai china tutia an wai hlan chuan lian dova chuan an shei pui le chem te chu alo hmanga chumi bulvel chu lova avat ve china bu tu alo hun chuan bu hum ne na ashwal bel bum asai lum zong zong chu son tlung panga chuan a per be khat ta veka chung chu a huna chuan an lo trawa a sha hle nge a tin pipu kha ala sui ranga chuta wai a piang te tu thlo chu a mang ho a tho zo ve thei te chin ani ni khat chu an thlo lai an om lai chuan chaw a khian rul a ron puwa an lo chunga chuan a lo thloka chu lian da wate u naw chuan an hmuwa an lo aw vaka chaw ak chuan a thlau ta a an va chara khwa wang rul a lo nia na thialin an funa thla ma chuan an da ta a tuta chin chu khwa wang pitar te hian an om lo hlan chuan lian da wate u naw tan ei tur a lo chum sak diam china an ni u naw chuan angai na reng an shelawa mak an ti thei em china ni khat chu an chang ta a an en thla a pitar te hi a lo kala an rong chu a bol le tamel mela ati zo ve le chuan an man ta a nang ma hi ni mo ni tin kan ta na ai tu min lo siam sak then tu hi en ti jiang nge ni le mania chawa kina put rulin au thak kha ka fa ania in lo than chuaka dam takin ka mule a kalom em a tu wangin in tan thil thati ve ka duwa in ei tur ka ron siam sak che u ni hi ani chu ka pi kan bu lai han om ve rang ro in ne na zong ko om thei lawang ama ero chu min ngai changa piang in min ko ula kapi te kha kawangai em ve o han ti ula nangma ni champui turin ka local zelang bu seng alo hun ta a lian da wate u naw chu an thla ma an vakala lian da wa chu alung leng viau maya ka pi te kha ka wangai em ve o wawa changin khwa wang pitar te kha alo chuaka an hne na chuan enge indu le hei bu seng te lo hun ta kan bu te min seng pui la kan ti ani e eng ma riam sei le phan ru te kan nei ve si lova ole ani tak chu naktu ka bu seng puya khwa in mi som ula in bu seng na huna chuan ka lola manga ti chuan bu chu ni le nga seng tu rom mai donya ama ero chu nang ni u naw chuan min nui hlek suang cheu chu ti lo chu in bu seng tu rom lo mayang akhwa chu bu seng turin an som ta a lian da wate u naw lo ar mai tia lek te chu naw to muam chung point kan seng zo lok mayang chu khwa wang pitar te kha an hma a chuan alo lama alo su hliau renga chu ti chung zong chuan an seng zo thei talawa nu naw chu muam te chuan an chak zel zul tamaya nakina chuan ni chu alo thlang her ta boya khwa chu alo tlai lam ta a api te rau hi wai sia la chuan a han nui ta chiama chu vele khwa wang pitar te chu abo ta dai ani lian da wate u naw chuan an kum khat ei don lai bu an nei ve ta a an la re thei hle chungin wa nei na eng emo an tok shet ran ta ani
Rum khat chu an khwa te ram chuak hi lian dawa te u naw chuan an zui ve a. An kalkonga chuan saphai lian zet mai hi alawin khama. Thing tuluang emoti in an kan zela. Anung bera tuai sia la chuan aron kan ve a. Che shut thia na sia a. Akal san ve le maya. Kan thing tuluang kan mit ania. Che po a che sut asin. Ôi lộ tu say ráng sự ngồi mê rồi. Nakin dewa chuan ram chuak khau chu an zola an chukho ma. Tuai sia la chuan athil mu kha mak ati dewa asoi le tamaya. Echina kan thing tuluang kan mit ania. Đô tani chứ. Khoya thính tu luang mà in mít văn này sự ya vàng này rậu chứ. Mit ane ngay alom. Che po a che thei asin. Ka wang ani teu lau mai. Nang ni u nau khan eng thu moin lo soya. Salai thing tuluang kan mit ane. Mit ane a. Ala mà sao thiam sao bro. Anh mà ni lawang. Iwa e nang kai sapai ni chuan I than ha lang. Asa I chan ha lang u. Ani lo le tuai sia la hi kan ver rep don nia. Amun an vatlen chuan alo la om renga. Ti chuan an thata an chan ta nga la. Lian dawarin ang nge in asa cha chu an ni u naw chu an pe phal ve lawa. Apumpui le a real board chu an pe a. Kha in chan to ka ni kha. Luimong lama tlan tharo u kan ha ro u. Asa cha an pek phal lo awang chuan lian dawa chu alung nur khop maya. Achap tamaya. Tuai sia la ero chuan an sa chan te chu asa selai ani ti a she thiam ve lawa. Ka chop te su. Chu engamoni ka zai ret ania. Dar ani ome. Khoya dar mà khá tạ vòng sự ya vàng vết anh hi. Tuai sia la chuan azai nguta atopa azai chet ta hol maya. Chunga chuan chi le dar hlir alo om taka. Ti chuan an chian te mu le kha an hlau ve da thunga. Luimong le zwal chu an pan pui ta sau sawa. An sapai tha kha khuchak sum dong. Mi ho satak mai singa ya dol tu alo ni a. Ti chuan lian da wate u naw chuan chi le dar an nga ta em maya. In lama an hona an thugruta a. Dar chu zana arukin an tum china.